Awle, ngaithlatute chibai leh vek ule. Hmanlai hian ram pakhatah chuan Lalnu thinchhe em em mai hi a awm a. Thil ho te te ah pawh thinrim vak a chin then avang leh a duh theih loh em avang te chuan mite ngainat a hlawh ngai reng reng lo a ni. Zan khat chu Lalnu chu tui takin a muhil a, a mumangah chuan hmeichhia mak tak mai hi a lo hmu a. Chu hmeichhia chuan a hnenah chuan, Mi ngilnei leh midangte khawngaih thei tak i ni ve tur a ni, a nih loh chuan mal tak leh khawhar takin i la awm mai ang, tiin a lo hrilh a. Zing a lo ni a, a lo harh hnuah pawh chuan Lalnu chu a mumang chuan a tibuai lem lo va, eng atan mah a ngai lem lo va ni. Chumi chingah chuan a lal inchhung velah chuan a han tei kual vel a, chutah chuan ni dangah la hmuh ngai reng reng loh pindan pakhat hi a va hmu ta a. Chu pindan chuan a mit a lak em avang chuan pindan chu hawngin a chhungah chuan a lut ta a. Pindan chhungah a han luh rual rual chuan rangka chak thi mawi em em mai dawhkan chunga lo awm reng mai chu a hmu nghal a. Chu thi chu laiin a nghawngah chuan a awrh ta a, rangka chak thi a nih vang chuan a awrh ve leh chuan lo eng tle cher cher turah a lo ngai a, mahse chutiang chuan a lo thleng ta tlat lo mai a. Chu chu Lalnu chuan mak a ti em em a, He thi hi thil hlu tak hmanga siam a ni si a, engtin nge a tlet loh theih zawk le? Eng nge chhan liang aw? tiin a ngaihtuah ta neuh neuh va. Tichuan, a chhan chu dawithiam hnenah zawh a tum ta a, dawithiam chena inlam pan chuan a kal zui ta nghal a ni. Dawithiam chuan Lalnu thi chu a lo en vang vang hnuin Lalnu hnenah chuan, He thi hi mi ngilnei takin a urh hunah chauh a lo eng tle cher cher dawn a ni. I thi hi chutianga awm tura i duh nih chuan nangmah hi mi ngilnei tak ni tura i inzir ve a ngai dawn a ni, tiin a lo hrilh a. Mahse, Lalnu chuan dawithiamin a hnena thil sawi chu a lo awih duh chuang lo va, Chu rangkachak thi chu mawi taka a intlet cher cher theihna tur atan chuan amah chuan tihdan tur kawng dang ngaihtuah leh chu a la tum tho a ni. Tichuan, a lalram chhunga lunghlu leh tuikep lung mawi tak tak mai te chu lakkhawm tirin chumi hmang chuan a rangkachak thi chu cheimawia intlet cher cher tir chu a tum ta a. Mahse, chung hmang chuan an theih tupin thi chu han ti danglam vel mahse, thi chu a la eng thei chuang reng reng lo va, a hma ai mah pawh chuan a lo thim tial tial zawk a ni. Amahna theih tawp a chhuah hnuah pawh a thil tiin awmzia a nei tak si lovah chuan Lalnu chu a lo beidawng ve ta a, chuvang chuan dawithiamnuin a hnena a sawi ang khan mi tha leh mi ngilnei tak ni ve chu a tum ta a. Midangte chungah ngilneihna lantir ngai lo leh mi chunga that chhuah ve ngai reng reng lo ni thin mahse, tun atang chuan mi tha zawk nih chu a tum ve ta a. A hmasa ber atan chuan Lal inchhunga hnathawktu hmeichhia zinga upa ber mai Peter tawh tak mai chu a hnena kal turin a koh tir ta a. An Lalnu chu a mizia a lo hriat than tawh tak mai a nih vang chuan Lalnu in a ko a ni tih a lo hriat ve leh chu Peter te chuan a lo hlau nghal em em a. Lalnu hmaa rawn din ve leh chuan Lalnu duh tak Thil tihsual ka nei em ni? a rawn ti nghal tawp mai a. Lalnu chuan, Hun eng emaw chen kal ta atang khan i hriselna tha vak lo a ni tih mi sawi atangin ka lo hria a. Chuvang chuan hun eng emaw chen chawl hahdam ri turin ka duh che ni. Inthlahrung miah lo la, i in lamah lo va hawng la, lo va chawl hahdam mai mai ang che, a ti ta a. A beisei lo dan taka Lalnuin a lo chhan avang chuan chu Peter ke chu a lawm em em a, Lalnu hnenah chuan lawmthu a hrilh mawlh mawlh hnuin hlim takin a in lama chawl hahdam tur chuan a kal chhunzawm ta nghal a ni. Peter ke in hlim taka Lalnu pindan a chhuahsan hnuah chuan Lalnu rangkachak thi awr lai chu tlemin a rawn eng ve tan ta a. Chumi hnuah chuan Lalnu chuan huan enkawltu chu a ko leh ta a. Huan enkawltu chuan nitin taimat takin Lalnu huan chu a enkawl thin a, pangpar te chu A duat em avang chuan an par mawi thei em em mai a, hmuh an nuam thin hle a. Mahse, chung a thil tha tih vang chuan Lalnu hnen atangin fakna tawngkam huan enkawltu chuan vawikhat mah a la dawng ngai reng reng lo a ni. Huan enkawltu pawh chu Lalnu in a ko a ni tih a lo hriat veleh chuan a lo hlauthawng ve nghal em em a. Huphurh tak chungin Lalnu hmu tur chuan Lal inchhungah chuan a rawn lut ta a, Lalnu chu chibai a rawn buk a. Lalnu chuan, Huan enkawltu duh tak, ka pangpar huan te mawi taka min enkawl sak avang hian ka lawm tak zet a ni. Chuvang chuan chawimawi hi i phu hle a ni. Nangmah vang chauha kan pangpar huan hi mawi taka vul reng thei a ni tih ka hria a, chuvangin ka lawm tak zet a ni, a lo ti a. Lalnu hnen atanga fakna tawngkam a han hriat ve tak avang chuan huan enkawltu chu a lawm em em a, hlim takin Lalnu pindan chu a chhuahsan ve leh ta a ni. Huan enkawltu hlim taka a chhuah leh hnuah chuan Lalnu rangkachak thi awrh lai chu a hma aia eng hretin a rawn eng leh ta a. Chumi hnuah chuan Lalnu chuan a pathumna atan Lal ina ei siamtu hotu ber chu a pindanah chuan amah hmu turin a ko ve leh ta a. Ei siamtu pawh chuan Lalnu hmuh chu a lo huphurin a lo hreh ve em em a, inthlahrung takin Lalnu hmaah chuan a rawn ding ta a. Lalnu chuan, Harsatna nasa tak i tawk a ni tih ka lo hria a, chuvangin tanpui che ka duh ni. He rangkachak pawisa thir hian nangmah leh inchhungkua ten harsatna in tawh mek hi eng emaw chen chu a chhawk zangkhai theih cheu ka beisei a ni tia sawiin i pa awm rangkachak eng emaw zat chu chu eisiamtu hnenah chuan a pe ta a. A beisei loh lutuk a, Lalnu hnen atanga chutiang ang zat pawisa a han dawng ta mai chu ei siamtu chuan mak a tiin a lawm em em a, a lawm em avang chuan a mittui te a lo tla ta hial a. Lalnu hnenah chuan hlim taka lawm thu a sawi hnuin Lalnu pindan atang chuan hlim tak leh lawm takin a kal chhuak ve leh ta a ni. Chumi hnuah chuan Lalnu chu darthlalang hmaah dingin a han in en ta a, a rangkachak thi chu a lo eng te ser ser tawh mai a ni tih a han hmuh chuan mak a tiin a lawm em em a, hlim takin a pindan atang chuan a kal chhuak ta a. A pasal Lalin Lalnu chu a lo hmuh chuan a nupuiah chuan danglamna eng emaw tak a awm a ni tih a lo hre thei nghal a, chu chuan a ti lawm em em a, chuvangin chumi ni chuan Lalnu nen chuan tukṭhuan ei dun a duh ta a. Lal chauh mai pawh chu ni lovin Lal inchhunga hnathawktu zawng zawngte pawh chuan an Lalnu chu a lo danglam tawh hle a ni tih an han en mai pawh chuan an hre thei nghal a ni. Mi tu pawh mai chuan amah chu ngaihzan hmel taka an lo en zel tak avang chuan Lalnu chuan nuam a tiin a hlim hle a, a thi a lo en ser ser tak avang chuan mite chuan amah chu an ngaichangin hmuhnawm an ti ta viau angah a lo ngai a ni. Chuvang chuan a thi chu a hma ai pawha a entlet nasat lehzual theihna tur atan chuan Darthlalang hmaah dingin puan faiin a thi chu a hru fai sauh sauh mai thin a. Miten amah chu mawi an lo ti a, an ngaihzan lehzual chu a chak a ni. Nikhat chu darthlalang hmaah ding a, a thi uluk taka a hruk hlerh hlerh lai chuan vanduai thlak tak maiin a thi a eng tle ser ser lai chu hmun hnih-ah a lo keh phel ta a. Lalnu chu a lungngai em em a, lungchhe takin a tap ta a. Tunah chuan ka thi hi mawi takin a lo engtle ser ser thei tawh dawn si lo va, chuvang chuan mi tuman a hma ang khan min ngaihna thei tawh dawn lo a nih hi, a ti a, lungchhe takin a tap a tap ta mai a ni. Amaherawh chu a rin loh dan tak maiin thil chu a lo thleng ta a, a pindan atanga a va kal chhuah leh pawh chuan lal inchhunga hnathawktute leh mi tu pawh mai chuan amah chu hlim hmel tak leh ngaihnat hmel takin an lo la en reng a, an ngaihsan hmel em em mai bawk a. Chu chu Lalnu chuan mak a ti em avang chuan an hnenah chuan, Tunah chuan ka thi hi a hma ang khan a eng thei tawh si lo va, mahse eng a ti nge hma ang tho khan Nangni ho hian min ngainat hmel taka min lo la en reng thei zawk? tiin a zawt ta a. Chulai hmuna awm ho zawng zawng te chuan Lalnu hnenah chuan, A chhan chu Lalnu duh tak, i thi a en vanga ngaina che kan ni lova, mahse tunah chuan i mizia te thlak danglama mingil nei leh midangte hmangaihna ngah tak mai i lo nih tak avang hian kan ngaina chein kan ngaisang zawk che ni, tiin a rualin an lo sawi a. Chutah chuan Lalnu chuan miten amah chu an lo ngainat leh an lo ngaihsan em em na chhan chu a thi vang ni lovin a tha zawnga a mizia a lo danglam tak vang zawk chu ni tih a hrethiam ve ta ni. Chuta tang chuan Lalnu chuan mi thinur hma leh mi dangte hriatthiamna tlachham tak mai nih chu a duh leh tawh ngai miah lova. Mi tha tak niin a Lalram mipuite tan pawh chuan Lalnu fel leh ngainat awm tak mai a lo ni ve ta zel a ni. Awle, ngaithlatute inzavai chungah lawmthu ka sawi leh e. Zanin chu thawnthu tawi te chauh hi ka rawn dah thei dawn a, min lo hrethiam hram turin ka han ngen chauh a. Naktuk zanah chuan a pangaiin a sei zawk rawn dah leh ka tum leh tawh dawn a ni. Tunah chuan Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u, Psalm number 91 na, Min vengtu Pathian, Chungnung bera bihrukna hmuna awma chu engkim ti theia hlimah chuan a awm reng ang. Lalpa chung thuah chuan ani chu ka inhumhimna leh ka kulhpui a ni a, ka Pathian ka rina chu ni ka ti ang. Ani chuan thangkamtu thang lakah leh hri tha lo tak lakah chuan a chhanhim dawn che ni. A thlain a kuang che a, a thla hnuaiah chuan i tlu lut ang. A thutak chu phawte leh phawlian a ni. Zahna thil rapthlak chu i hlau lo vang a, chhuna thal lo leng thin chu i hlau hek lo vang. Thim hnuaia hri leng thin chu i hlau lo vang a, chhun laia thil tichhe thin chhiatna chu i hlau hek lo vang. I sirah sang an tlu ang a, i ding lamah sing an tlu bawk ang. Nimahsela, nang chu a hnaih lo vang che. I mitin i en ang a, mi suaksualte rulhna chu a hmuhin i hmu chauh vang. Aw Lalpa, nang chu ka inhumhimna i ni si. Chungnung bera chu i awm nan i hmang a, thil tha lo reng rengin a tuk lo vang che a, hri reng reng pawhin i puanin chu a rawn hnaih hek lo vang. I kawng tinrenga humhim tur chein i chung thu-ah zung a van tirhkoh te chu thu a pe dawn si a, an kutin an dawm ang che a, chuti lo chuan i kein lung i chhuih dah ang e. Sakei bak nei leh rulrial chu i rap ang a, sakei bak nei vanglai leh rulpui chu i chil nek ang. Ka chungah a hmangaihna a nghah tlat avangin ka chhanhim ang a, ka hming a hriat avangin hmun sangah ka hlang ang. Ani chuan mi ka vang a, tichuan ka chhang ang. Kei chu a mang an lai chuan a hnenah ka awm ang a, amah chu ka chhanhimin ka chawi mawi ang. Dam reina in ka ti lungawi ang a, ka chhan damna chu ka hmuh tir bawk ang. He Pathian thu hi a ropuiin a thlamuan thlak hle mai a, mahse, Pathian ringtu tak tak leh amah nena nitin inpawlna nung nei thin, amah be reng thintu, Pathian hnaih tlat thintute tana Lalpan a tiam a ni. Lalpa ṭihna leh hlauhna tak tak neitu, Lalpa hmangaihtu, Lalpa duh ngawih ngawihtu, a thu awitu nih ṭheuh i tum ṭhin ang u.